Welcome to PC Shah's channel. La Lorona Ziak Tu MJ Darngon Ni chu sa travel vol view mai chu ti ruale ro chuan tlifim tho heu heu reng chuan hati dam song song loya kuala vot ang reng bok nen ram hnoi dai lima han thut chol lek po in reilova thlan tui chu chem dam thli chuan a chem hil zung zunga a vot sur maya taksati lumnan talpo che reng ngai jok hial mai lien thanga lo wat po chuan a beingor khop maya alova na mun sai si ram hi ram chang thael tiang maya ni a mani chaw watani bok nen cholkar khat zet ni tin rime mem le indu thoe me mina thoka ma se akut nu ero alalang tham meu lo tinglian pui pui le sang tak tak din ngir khup na munani boka wa dar po hupur om tham takani renga patai ma le lulul tak ningat lo phei se zong a thian te yangin meidong takin lo pom tur danga zong to nge yang he sai siram wat tur hian a then ompa ho patling panga zet in tiam rualin bulan tan kha ni a ma se wa har em awangin a thian te ho chuan mol dangan zuan san ta daya aram leilung that zia sharing ma se an nor lui pe ngang hlom lo ani a thian a thurwal puiten top sanin mol danga zuan san dai ma se lien thanga ero chuan mol danga bul han tan le ai chuan ti in rim takina beizui trau trawa patling in thutluk na ka siam to ti chang choin lawata na nei ngei chu tumru hle sai siram ngo hi mol pui khoram wal chunga omani a khuwa tanga dar kar chan vekal vel chawla ni a ahmingan phua chan ang tak hian si tam taka oma ram sachitin te tual chaina munani thin arama chang thai na rual re me ma aleilung la bule bal thlai china na du thu samani a chu tiang velte ni wang chuan mol pui khomi te hian wa daran lo tum fo to thina thingle mau bit that ema wangin puitlin zo lovin an pam tu le nge thin pamei palien thanga po hian sai siram that zia hre chianga ama maya han wa dar chu a hu phur ve le ni nge yang a thenom hnai pa ho som khoma inrot phur zelin bulan han tan kha ni a ani khatna tangina thian te ho chuan an beidon san ti nga la ato pa zong ama te chawinan hnut chia ta ni hriam thlak ve to le ma mundanga zuan san le dai mai chu lien thanga tlom lak na zong takani peka thoksot vio lo ma se top sana tum bo lo cholkar khat zet chu lo wat ve tareng maya wa bak ramngo china chuan thu ha cholin asul nu te chu han thlir kuala cholkar khat danga wa le chuan du tok zai rel mai ril ruk to ni po kola herliam na rei to a kol bulvele ro ala eng thavio maya meizil klon khata zuk zo nu chuan ho zai rel ve ta a atuk chu in rin ni wangin wa triana tho chua tum nge thuipo kal chho ma chuan asir lam tui hok luan kor pia lama tang chuan thomenge mo tak khi hreta a ading deuh data a han ngai thla chianga zote no sham thom ngei ni na hria akal pel zet nangin a le thlale a fanuina du do ne mai ti in va en fia tum le ta zoka akong siala tanga thui lo te a tui hok luan kor oma chu tui hok luan kor pia lam mun phia hungkara chuan zote no dum vek mai chu awa mutamai renga mun phia hunga tang ti hriat tak khian lo sham lo lawa chu tiang angram palai lenga zote no lo om ringot mai chu makpo ti ruvio mai chu zote no po chuan lien thanga chu lo mu ve thuaya ama to ka aloin rau save na sa a lien thanga chuan nai chil phein han pom maya han tuma chu zote no la chuan akut malam chuan lo hamatum ve na sa lien thanga chuan eng thama ma ngai lo ti hriat tak hian akuta chuan a han mana a ke hnung lam chu mun phia hunga tang chuan a lak chua saka a han pom kan lai chuan a sham na sakhop mai dim doi deuh taka han chul tak hliau a ero chuan akut te chu li sak le ang loya
lian thanga chuan alo wa kong lama chuan kal phei puin kholam pan chuan a hon pui zui ta ni rit phura ni lo boka akal chak angreng viau maya zote no po chu la pom chat renga a fanulo mata na hona ni ber khuwa thim chal to ti chuan anin po thleng ve ta a fanu zam liani kumsom mi chuan apa thil lo hon chu lo murang ngei maya alo ban ngal chu ka lian thanga po chuan dim doi tak hian a fanu chu han pom tira anu puirin kimi thung chuan khoyami nge mi zo te khoilai te ron hon ngot pe kani lo mo alo tingal thuaya ani chuan khodai ka charani kha anei tun lo omani le anon la le mayang chu boru ka votang reng sia kha tianga han nu chiangot kha kalai nat deoni dam deuh thluam hian alo ti ve an fanu zam liani chuan chu zo te no chu du ngang mai du tak hian a pom hlu naw oi ang deuh hian a in soi pui hliawa anui le sen thin bok lian thanga po chuan a fanu hlim hmel chu mu nom ti takin a thlira anu puin tuiluma siam zo chuan in bol turin pon lama chuak zui ta nga la a in bol zo nu chuan zan ria kilan rual zui nga la zam liani chuan cho po ei thathum man lo ni ber a zo te ringot chu ngai vena ril tram mel tak hian a zo te la chuan a lo sham khum nger renga a choina bulvela te chuan a ron vir kual seka zam liani chuan a chu chom sa chu thamin chuata chuan a handa saka zo te no po chuan a lo ei ve thuaya rang takin a ei zo thuai maya zam liani cho zong chu a ei zo ni tho thang mai a pumrote tang ai na ei hnem kher maya ari la lo tram viau to po ni ma na ma se chu ti za cho ei si chu a pumero por chuang hau lova a kham tok cho i nu chuan thu thlenga ngam pa angreng tak hian a bok zui hle a zam liani cho ei kham chuan rang takin a zo te bok chu pom le a chul pa hliau ta ka chuan amal chunga chuan thlamuang takin amu hil ta siai ani zanrian ei kham nu chuan pa berlian thanga chu leng turin a chuak zui nga la zam liani te nu fa chau chuan in an nga ka anu puirin kimi chuan tap chaka thut mun remin a pasal mei zial zuk tura zial saka a fanui na pa zo te no lo hona hlimpui zia mu chuan anui le suk thin chutia engdang ma ngai tu lova mei zial a zial mol lai chuan anin hnuai lama chuan zo te ron trap ta chiam mai le zam liani chuan a hlau ti hriat tak hian a zo te pom tra chung chuan anu om na lam chu pan thuaya a trap deuh par bok rin kimi chuan a fanu chu lo pom bet thuain zo te in sual thomani thu lo hrila an chuat dap chu han per ri hluta zo te trap thoman hriat po chu a re chop chil ve ngal mai bok zo te trap thoman hriat lai khan zam liani zo te pom lai po chu sin deuh tak hian a lo trap ve zam liani chuan a han chul hliawa in hnuai lama zo te thoma re rual chia chuan a ngoi zui ve mak mai bok amita ching siara a thori bera zo te trap thom hriat turom to lo ma se zam liani chu anu kianga chuna thu ve tarenga apa lian thanga leng chuak po lo ho zui maya thildang han ti vak turom to hek lo mutan tin tua zui ta an zo te po chu tap chak sir lama buara pha sakin pindan laman lu san zui ta ni no pangti taka muta tanga reilo te a zam liani chu mu hil ngal maya lian thanga te nu pa ero an la ti sep thunga lian thanga chuan atuk lam chu in rin ni wangin wa triana tho chua tum thu te alo wa na mun that zia te po soi tel le shama tha ti thluwe ngang ni turani awa tan tira ta to zantin mut munala soi tel zia reipo ti talo chuan atuk lama tho chu ma tum ema wangin muthil zain rel zui thuaya rin kimi chuan mumang mak taka nei zui ta amumanga chuan an khuma tho chuan ama te chawin lo mu chuti lai chuan in hnuai lama tang hian phundeu bulbul le nui ker thom hi hria en fiat tuma chuat da pa han keunak chuan anin hnuaya chuan no pang chum tak samuk deuh mai hi alo thumuk maya chu no pang epchia chuan no pang dang cheria thang mai ru ro ni mai oma moi hi lo thu ve bok an taksa chu pol deuh phuta an mel po chedun ngang maya no pang cher jok chuan in thilimo soya
a hmel le pumrua nena in min lo zet hian thum tak hian a phun bulbula naupang thau zawk ero sin deuh hlek hian a lo nui ker ker thung an thu soi chu engma hre thei lova a chan po an tong chu hre thiam tlat lo ani chutia bi thlak ring lai chuan naupang cher zawk chuan a omna lam chu lo hoi chho thut maya a then khum ta chiam maya rin kimi chu amumanga tang chuan har chuak chiang ngei mai au zonga au chuak em lo ni ang a pasal le fanu chun lamutui e mai tho phan po nei ho lo chuan a thu chuak luaya amumang chu ngai tu le ta amakati tak zetani chutianga amumanga ngai tu let mek lai chuan amumanga hriat ang chia patling phun bulbul thom le nui ri ker ker thom chu aron ni chuak ta phut maya an ngai thla chiang ngal thuaya in hnuai lama tang lo chuak ngei ni na hrebok chople chil chuan lo na hian aron man nga la a khur ti chu ni zui der maya mumang mak taka nei po ti to na kala in amumanga thom hria tang chia hre zui le chuan lo na men lovina ti hlawani amumanga ni to lo ti la chiang ro pui mai boxi chuta okhur der der chuan a pasal chu han kova a soi pa nok nok boka a fanu ero ti har palang ti hlau viau thung an fanu bulloka chuan an zo te no tap chak laman mutir chu lo mu ve than ti po mu zui ngal hetianga pasal kai tho tum lai vel po hian thom hriat tur chu la om renga nui ker ker ri phei chu chiang zual khop mai lo luata wanga thom chu ringam si lo chuan a pasal chu soi nok noka asik vel hiala a tap ti hial to lian thanga po chu ron tho chuak ta luau maya anu pui chu me lang he ho a anu pui mel phadeu dai le amit meng khup deuh la pahan mu chuan a har zui ko ko khian a hria boiteinu enge ni ta lawine yen ni ti pa chuan a han kuwa bet thlopa a han kuwa chia chuan a tha khurna sa ti po hre thei engthil ngei mu engei hlau inuam sam lo em ni jok ti in zo na zo zui ngal mol mola chu ti lai tak chuan in hnuai lama tang chuan nui ker ker thoma lo chuak le ta lian thanga po chuan a hre chiangang maya a beng cheri mai ni lo ti po chiang viawa anu pui hlau hlo po om tir tu chu thil ngei chu ni ring het ngal bur mai alukham hnoya si de da chu phor chuakin khuma tanga chuka rual zui ngala thom dim takin thom lo chuana zon nia hriat lam chu apan phei ta them thema thom lo chuana chu an chuat lai tak zon ni ngei na hrebok zoi muanga thing thi in chuat da pa chuana beng chu han chuk tua ta a nui ker ker thom chau ni lo pundeu bulbul thom po chu hretel ve ta rugru emoni ringin chuat dap keule si de ta chun chu rual nga la mishing huin be sei te lul nen a thil zu chun fu chu be sei lo lam dai ani in hnuaya chuan zo te pahnih hi in maton hian an lo thu a zo te pakhat chu thau chung buanga arong po war le duma trial ani a pakhat zo ke ro dum hlang hlakani thung lian thanga omna lam chu lo hoi chovin an ni chu de thiang riala a thom hriat la kha mishing tong thom ngei ni kha na hrebok si a amakatiru kher maya mishing ni se in sa seng na huna om lo ti la a hre chiang ro pui mai bok si zo te sham thom a hre sual mai ni te chu a ring le hno ta zo ka zo te chuang tlai lek lo ni cheu chuan ti sup pa chuan hno son nan chuat dap chu han beng ri dot dota zo te pani po chu rang takin an tlan son ve mai boka lian thanga chu khumpin dan lama lut pheile in ama lo en reng tu nu pui hne na chuan zo te pani mai lo man lo ni le pakhat jok phei kha chu piro siami zo te ni nge ing ka hria ani pui ro hi zo te duat si a zo te la hi ngal ro pui si mishing chei bol takian a chei bola ran an ni ti hi chuan lama mang fowa mi poe soina satjiala hre thadu der mai si lo ati nung nunga anu pui chu tong thlamuan zuin engma hlo tur om lo thu soi zui ngal boka khowarna na lama de ubok nen ngai ngam taka mu hi le tur chuana han ti a rin kimi po chuan amu manga wanga chu tianga hlau ta viau chu ni tin hre chianga a pasal nge in va fin fi in zo te mai ni thu han soita ka chuan a hlau na te po chu a kiang ta dewa a pasal chu wa triana thok chuak tura ni ti hrengreng chung chuan a ti rei pui du lova muthil tum chuan a han ching zui wanga rei lova mu hil zui vele mai boka
lian thanga chu atuk jingkar ma taka chu na thova anu puile fanu ero an lamutui hle thung a fanu na bullo ka zo te no lo mu hi la mu chuan amu manga hre chuak zok mai amu mang chu han ngai toilet rau rawa amu manga chuan alo wa na mun sai si ram ngowa ngei kha na lo oma indu thoi mem hian lo wat me ka chuti lai chuan chaklama tang hian meiche ofiak le sin lam hian lian thang ti na ron ko le thina chu o hriat ve le chuan rang takina hoi chho thuaya ma se tu ma mu tu reng anom lo chu tianga tum thum je tarong ko nu chuan a hoi chho tange nge a meiche pakhat a om na lam pan lo chuk mok hi han muta chi ke mem hian lo ena a mel chu la mu ngai hau lo ani a cher e mema a sang e mem boka mel hriam lam lek nar zum de wa mai hi ni a sampo sei thanal nal hle a beng chu zum ki wana amit mu polian ngang maya thom no tet shep sup le bal mele me mai hi in bela pon hlui lam pangti hriat taka bi bok phei khokero bun lova ke longin lo kalani reilo te a lian thanga lo din na mun chu ron thleng thlathuaya anin ma chon taran maya lian thanga chuan nangma hi mi min lo ko tu kha ka hriat ngai ni ho si lova tin ka mu om che po kala she ho lo a han ti a chu mei chia chu sang e me ma lian thanga chuan a dar chen pha or chawani chu ta chu mei chia chuan ovin lam lek hian lian thang nang hian ka fanui mana khuai lo hon ringota rang takin non hruai kir le thuai ro chuti lo zong nang le chung te ta na poina sa hle ang a han ti a lian thanga chuan e khai min hai aniang I fanu ozong ka man love kei pon fanu ka nei ve a eng aya ngei fanu chu ka han man ngotang ni alo ti ve boka chu nu bok chuan voin tlai zo te no man kha ka fanu chu ni kha riat lo palwanga lo mani ni a kala in sum ram zo ka ni lo wat turai lo tho chho do na ka fanu chu lo hroi kir le nge yang che ani lo chuan in tuar na sa hle ang alo ti muka thanglama chuan a chuk thlak san ta a lian thangan chu mei chekal liam tura thlir vung lai chuan anu puirin kimi kha na rong kai harta kha ni a zo te no hon chu han ena chu zo te no la chu a fanu chuan a lo me ma tlei pui me mai si a hriat lo varam hnuai handa le ngot chu ni theingang in a she box si lo tin mumang wang mai maya ram hnuai handa le ringot po chu doi zep thlak viawa nga ya anu puile fanu ti har lau tak chu na tho thema in siam zui rakin jingkar ma taka lo wat turin sai si ram lampan chu na thok chuak zui ta ni kongtlon mai chu na mumang chu ngai tua zuya makati ruviau mai amang lama mei chemu kha sang in mel che me ma khatiang sang mei chia kha anom thering lo hiala chu chuan mang satli mai ni ti nei ngai tua tira lo na chang po se chuang lo chak deuh taka kalani boka alo wa na mun tur po chu thleng thuaya che talak tran tak ma chuan amu manga mei chia mu na lai vel te chu han thlek ang thuak ka eng thil dang lam ma mu nei ta chuang lo muang chang zui to lovin indu thoi me min lo chu wat zui ta ni chutia wat ta chu a thlan tui po farma hau chuan alo wa na mong lama tang hian patling kuk deuh lia thoma heta lo wa ta ni a thom beng chenga tamte lul nen kuk thom chu ring hle ni turani via tak le chiang tak hian a hre thei tlata chol zui de tin thom chu han ngai changa mi pakhat mai ni lo patling eng muzat ku ka in chon thlia thomani ti hria angai na hre lo kher maya wa triana thok chuak ani a fe ko nga la tu ma kal rol pui nei box si lo tin nu mathar lam hu tur om ho lo kha ni a sapela ram ria kan omani te chu han ring don na churin dan po chu ama ber po chuan oi har sa ti ang loya a chan po lo wa hun lai ni a mitin mai chu ma ni lo wa tin an boi so box si a thom hriat chu alo wa na mong lui kor ruam atanga lo chuak nge na hria a om na nen chuan in kar hlat via wa kho thenom pa ho ram chuak an ni nge ti in ngai poi mo du lo lui chuan a thil ti lai chu chhun zom le ta daya zufin fia kher tu la ti lo ani
ma se rei po ni lo nutling tap roi tho ma hre zui ta zat maya orol top chua tak meu mewina tap ti hriat tak hian a khok de rum thei hiala a tra kar laka chuan tra hla ni om taka cham thom te po hretel chuta zet zong lian thangaril ru chu nuam ta hau lo maya ram chuak in hliam palan omani chu ring thiam ta tin mei che trap thom le tra hla cham dana tangla chuan in hliam satlia mai ni lovin nun na chanan omani nge yang ti chu ring thiama athil ti lai chu top san ngalin alova namong lui ko ruam lampan chuan man mo takin atlan thla thuaya mei che trap thom po chu la hrezui zela a man mo khop mai adu anga man mo vut che thero ni lova wa bak chin chu nok ma ruiza ma tam ma chuta chuan a han in palbok khup le thlor thin a mun marwal rem hrim zoka chuti ni lo se zong che sual palemo in hliam palpo lo om tak turani lui korpo thling thanai viu to ti chuan a thom hriat chu themen soyang mai hian a re le dai loya ma se chu chinakal to a tilom dan hre chiang lova han kirsan le ngot chu ni theina hre si lo lui kor chu po thlatang nge a mihring chu soilo mihring sul nu tharlam tak ngial po mu tur e om lo ni chu lui kora po thlak ma de lok po khan thom hriat tur ala om reng kha ni a thom lo chuana mun po tuna om na mun nge hi ni si amakati tak zetani lo in sing sa felin an kholam panin an local man to ni nge anti don se an sul nu tal mu tur om tak hi ni a han hoi kwal ngel po in sul nu eng ma mu tur nei bok si lo ril hai tak chuan khongein om pui tur chewin kalo kale a han tingota chan na ero dong lo chuta lui kor chaklam chu han hoi chowa eng thilemo mu nei ta thlat mai lui kor mei che pakhat kal liam tur chu han man vuaya chu mei chia ber kherla chuan amu manga hria chuat tir zok mai amu manga mei che mu ngei khani na hria ranglu tukin han chho nga la lui koi han thlen ve meu chuan chu mei chia chu mu zui tu reng om lo thom la chu re vong maya lui tui luang ri her thom chu thom om chunani muam da tur vela han din wang nu po chuan eng thil dang lam ma mu chuan nei to chuang hek lo le ril hai ru tak chung chuan ale thlale tanak naka lui kora po thlak na huna thlen thlak le nu chuan lungpui chunga thut mun remin meizial zu ka han tuma a ke kor ipte chu han da parak raka a meizial le no album pai chu a mu zo ta reng lo a ipte puya te chuan a han dap le a ma se mu tur om chuang lo atluk na lama khana thlau palani ringin a meizial bom le no zong tur chuan a sul nu chu zoi muang in a bi chole ta a voi thum vel ze talo wa na le lui koring kara ve ngel nu po chuan a meizial bom le anol pai chu a mu chuak zo ta chuang lovani ni van lai zol to a ti thamalawa der mai box si lo pu mo tur bik po se chuang lo chuan a thin rim chu phun muara lui kor lama lo pan tak kher te chu in chir tak zeta alo thlonin hun tam taka khora la chu ta chapa a meizial ti bo pha boka tinga han ki tur te chu asa sok to mai ani thil dang zong a in meizial zuk mol mai chu chak to a aum na bulvela te chu na lo om mel ma na ti in a thle ko le vung thin ni po chon huer boy to tia chuan arila tram ta deuh bok nen ho zai rel ta a kong tumpa ngai han po chho chia ti chuan na thap chunga a meizial bom le nol bom lo om reng chu a mu chuak ta nol mai ani chu Amazon chia chuan lo om kher bok nen a han muzet chu soiber turpo shelova makti luata chek deuh tlak pa chuan a han lakanga chulai mun da ya lo om ngot chu a hre thiam lo chia wa ni chutia meizial bom mu chuan meizu ka chak to zia hria in phormai han tuma ma se a meizial zong chu alo in phel dar vek maya a lekha chu lo in shual mu ma a vai hlo zong chu a hlomin alo om bok annual bom chu han in dikle wata annual bok te po chu alo in elbung rem rum mai thinrim tak chung chuan a meizial bom le nol bom chu thlang lama pai thlata daya thinrim in se ru treu chung chuan kholam pan chuan a kal ta moka an ko ta thlen chuan in chung pin dan lama tanga anu puinui har thoma hria
kongka hongdon chia ti chuan mi patong thoma hretel tatlat mai mi pa chu phun deuh sur sura anu puero zoyang reng tak hian anui her thung chu thoma han hrezet chu lian thanga thinrim na chuan a vor to pathleng chiang ngei mai a ko chunga so bula a tha te chu khur thei hiala anu puya mangai em chuan mi padang laka lo uire san ti han hriat meu chuan ril rumu mala pu thei lo anu pui chu soi lo a tom pui pa nen lam chuan zuwa tum bo lo a chem pui chu phor chuak so savin kongka chu po hon mai han tuma chungla ma lo in kal bur mai si kongka chu chumri burin lalrin kim miten omnu kongka hi lo hong thuairo iten nom man hi ka mu tir don khop mai che nungdama ka chuwa che ni chuan ke hi lian thanga ka ni lo ti na ni ang a te vin thota kongka chu tlori bur bok chu tianga thoma chuwa vele chuan anu pui o in oi ka pasal lo honia tlan bo thuairo a ti ri po chiang takina hria chutia patling thin rimin thapui thoa han tlo tak hinga chuan thingkung khar satlia chuan dol zo hek lo le kongka chu tlo chia in chunga chuan a lu zui thuaya pindan lampan ding ngalin pindan kongka chu bo hongrop maya ma se pindan chunga chuan anu puemo atom pui mel reng mu tur lo om ho lo ani chu kongka te chuan an zuang chuak ani nge tina han en fiat thuaya ma se kongka te chu chunglama mau phelin lo in kal thiap mai boxi kum hnuai thomhnoda na thleng chuan kim takina han bi kwal vela ma se anu pui mel reng mu tur om lo anina lian ran lo boka adap kim hne ngang maya kongka ti chiat ma lok po khan anu pui tong kha chiang takina hria kha ni a beng cheri mai ni lo ti la hre chiang em mai si mi paphun sur thom le anu pui nui her thom phei kha chu chiang takina hria ma se mit khap kar le ka mu tu reng an lo om bok si lo makati tak zeta aham hai tak zet bok ati ngai na shelo thinglim bok si chu ring takiana au tuara chuada pa chuna ke per vak boka ril tram viau ma se choi chak na re nga nei lo chuti lai tak chuan an thenom tlei rol ma bia ki chu in thlashung takin an ina chuan lo luta lian thanga chuan lo mel khui mai ma bia ki chuan pathang ilo thlen na rei to em nukimi chu kanu nen chome vai turing kan lei puilaman kala zam liani po pu te in lama da pheida yalom I pathanga lo ho huna lo shilla lo wasoi mai ro se te in thu min chang nge sin remite na ka vakal loka kalo le chian ni a han ti chuan ma bia ki thil soi chuan lian thanga makti na chu bel cha zual ngei mai anu pui chu an thenom nu nen leipuan kalani si chuan ni chin maya thom hriat kha tu thom nge ni tang an nu chuan dam lai thla nei ti na em ni ang a thin rim na chan ber chu thin rim na chan atling lo ti chu hra chiang viau to nangin a thin rimero are mai hau lo ma bia ki chu mel runin inai om rengem kanina hian thom dang lam deuh hriati nem a han ti a ma bia ki chuan remite na ka vakal lok ti lo chu ina ka chara chu tiang thomeng ma hriat ka nei lo a ti si chu ta onem deuh jok hian ma biak ti hian kanina hian lo om lok ta che zam li ni chu ka wa hruai lokanga karei lowang a han ti le a ma bia ki po chuan poeti hran lo bok nen a fanu zam li ni hruai tur chuan a chuak zui ta nga la reilowa zam li ni nen chuan anon le ngal thuaya zam li ni chuan a zo te no chu no te le manga chei bolin pon la pakhat hian a pobeta mihring biak tak hian a bia a hlimpui viawani anin kot kaya chuan ma bia ki chu lo oma lian thanga te pa faron in zuya mu rual chuan anom na lama chuan lo tlan phein pathang lo tlan te u zam li ni hruai turai kal liam nu lok khan mei che pakhat cher sang tak mai hi lo luta in ani le ni lo min zota in ani thu le zam li ni hruai lok turai chua lok thu ka soya chu vele o ka vin tak hian pona chuak turin min ti a ama chu pindan lama so na lut daya alo la chuak le lo alo ti sok soka lian thanga chuan a tu phiang sen nge moningai le za pa lo taka ka pindana lo lut ngam chu ti le pindan chunga lu chu rual nga la anunga chuan a fanu zam li ni le ma bia ki chuan an zui ve bok ma se makdeu mai hian pindan chunga chuan tu ma munwa nei lova ma bia ki ber chu amak ti berbera tanga
pona omreng thu le in chunga tanga ron chuak an la omreng lo thu chu soi niap mai lian thanga chuan thil thlen dan vel chu ngun thluk takhian a han ngai to le ta zan lama nu pui hlau thong le thlabar taka siam tu thom dang lam taka en fi nu a zo te pani mu chua dan te alo wa na lama thil thleng zong te le amu mang lama thil thleng te chu ngai to kai zela anu pui le mi padang tom dun ni om tak thoma hriat te thleng chuan thil thleng pa ngai mai ni lo ti hre thiam ta ma bia ki thil soi po chu do ta ni ring ta hau lova amu mang lama mei chemu ngei kha ni ringa a chan po ma bia ki khan mei che cher le sang taka ni thu kha soilang tlatani kha chu tianga pindan laman om khom thap lai chuan chung khat nu lei pui fe po lo ho ve a an kong khar lo tlabala ron mu chuan ron phok viau maya enge thilom zia eng thil nge thleng tina ron aulut langa lian thanga chu har chuak thutin an nu em phur chu han choi thlak sak thuaya no pang ho chu eng thil ma soi lo turin khap man hek lo ma bia ki chuan a thil mu chung chang chu soi tamol mol maya an fanu zam li ni thung chuan eng thil dang lam ma ngai tu lo chuan a zo te chu an khuma chuan mut puina in fiam puya anui le ar thin bok ma bia ki na thil mu le hria te soi zo chuan anu lo ho to ti hria in anin lama chuan a phei zui ta a rin kimi chuan chik deuh zo kiana pasal chu thilom zia han zo thale ngata lian thanga thung chuan a fanu hruai tura kal hlana thil thleng ani a pindan laman en fia le tu mei chia man mu bok si lawa angai na hriat bik lo thuina lo chang thuaya a lo om zonga soi lo sham atumani anu puido izep zia hre chianga chu tiang thu han hriat ringot po chuan amit menga buai ni zui mai bok nen amalama thom hriat te phei chu soi chuangam na chi ni na hrelowa ma bia ki chuan thila musual vel mai ni rin thu soin pa ngai taka om tur chuan a han ti a rin kimi po chuan ang kum hnoi vel te chu han thlek ve le rama engdang ma soi zui to lo chuan ko sakarel zui tamol mola engwangan kong ka pui chu tlabal huaw nge ni ti ero azo zui tabik lem lo lian thanga po chuan engma soi to lem lo chuan kongka chu kil thale miala an fanu zam liani ero pindan lama azo te ne nanin fiam thunga zo te biak na le anui ker thom te chun hreveka zo te in fiam pui ni ti hre tho ma sela a tongkam man vel chu lian thanga chuan makatiru khop mai zam liani chuan inu lo kalamo ti te min hruai ve ro o ti te anu le apa ten ngai ngotang ti te chu a chak chuak no kani rin kimi thung chuan a fanu tongkam vel te chu hre tho ma sela no pang in kwalim satlia ngai ni ma na ngai that lo na chang po hre lova lian thanga ta ne ro ngai that lo na tham takatling amu mangte le a malo ka thil thleng te a fanu tongkam te chuan in zom na nei nge ringa a fanu chuan ti puya nei nge ya nga in tum ni zet pindan lama chuan avalut nge a ma se a fanu le zo te bak eng thil dang lam ma wa mu chuang lo zam li ni chuan zo te chu duat taka pomina lo be siam ma zo te mui zo na te chuan a beng do in a nui le sen thin lian thanga chuan a en liam mai thei tangang lo ni nge yang eng kim mai chu zo te hona tanga in tan vek ani ti le a kai kuang ber po chu zo te dum chu ni ti hria in a fanu pom lai chu sak lopa a tu khum vuna tham sakina le kang wa zo te po chu shram na sakher mai a tin chuan hamatum ve ni om tak hian a tal ve lai boka zam li ni chu orol top choina trap homa azuang tor boka apa mal puile chon borvel chu chum tai in angal re ka chuna se sakta hiala lian thanga thin ur chuan kongka te chu hong sokin chu zo te dum chu kom thlang lama chuna pai thlata daya tukver chu khar zui ngal dai bok an thoma chuan an puirin kimi po pindan lama lo tlan lut thuain chuat laya an fanu bok khup chunga lo trap lop chu pom tho thuaya zam liani chuan apa in ka thian nu min lak saka kom thlanga pai thladai nu apa hi mi sualani tia trap lopin anu oma chuan a bei chiala lian thanga po a thil ti wang chuan a in chir velek hiala a fanu chuan chu ti khop chuan a duina lo ngai na si a zana mut nuwa te alo da bo sak mai lo chu poyatin no viawani zamli ni trap chu bang du der mai si lova
in thiam lo tak chung chuan a han thleng ta heu hewa om zia ero nei lem lo a war zual tul moti turani chu tiang te noi chun boruak ani tak sia chuan rin kimi chuan pon lama kal chhuah pui taringota rongbol tu bera chhuah bo tak sia chuan lian thanga chuan anu pui chome chuan lai chu vil taru kuruka tlailama mutha dam wang duina ho ma ve eme ma mutha damero khoilama ni ringot mongpola hung man bar lo ani e an boruak tonin zirmeu hek lo le aril tram zia le amei zial zuk chak to zia po lo thei hil min dera chome vil pa chuan mei zial chu tranin an pak zui hlat zo te pai bo ta boka engkim chu pa ngai le vek mai tura ngai ni ma se chu a in tran na tur chawala ni si unang mel hai hun om vela chuan anu puirin kimi chu ama te chawinaron lut le lol mai lian thanga chuan a fanu om na chu lo zot thuaya a pasal zo na chu chang tamai lo chuan rum em hi na pasal chu mela thomno karon ladon karon ho to lowang ti in pindan lama chuan a lut zui ta daya anu pui kho sak dan chu hre thiam lo zet thian pindan lam chu mel tlok ringota tong mai na chang po she lo in thing harin pindana lu ve tumlai tak chuan anu puirin kimile a fanu zam le ni chu in chunga chuan anon lut lol mai ni chu zam le ni chu mu hil ti hriat tak hian anu chuan aron polun bok lian thanga chuan phok fe hian anu puile fanu chu mela ni chin mai lo lut kha anu pui ngei ni na shebok si rin kimi chuan a fanu chu khuma chuan awa mutta a lian thanga chuan an hnunga zui duta pindan lama chuan tu mihring dang ma hmu turanom lo anu puile fanu ti chau lo chu lian thanga chuan engkim mai chu a boi noi ni mai hian a hria a ril ru te chu boi ni ring rum to a chang le rin kimi chuan dam lai thla ne ni te chu ring rum hiala ma se kum som vel zet anin nei ve to a ni danga dam lai thla ni rin hlel thei tur thil thlenga om ngai bok si lo ti chuan zan ria po chu chak lo tak chungin an nu pa chuan an kil ta a rin kimi chuan a pasal chu be siama lian thanga ero chuan a rul tok bakin a chang lo til chi sang ngai to kwal na sai mani tuk chuan po bar lo ni nangin cho po tlem te chawa eya choi kham chuan in bol fai turin pon lama chuwa rual zui ta a in bol hlan chuan a fanu zam li ni tlai mu po lo harin anu chuan choi e siam saka lian thanga in bol zo po chu kholai leng chuak lovin ma taka mutza in rel ta dayani zam li ni ber chu mu hil tho chian in angin amu hil ma bera tang le ang loya lian thanga te nu pa po an betui tam me ulova chun lama na thoka chuak ve ven ni boka an chau dun viau po ni ma na an mu hil zui bor mai lian thanga mu hil bor lai chu engthile mo hian a kai har le tatlat maya tho phan nei ho lo hian a har chiang kok le a tho chuak lem lo chuan amu meng kara thli thowuk thom le anin bang thlang lam ron in thai ri le shok thin te chu hre zui zat bok in hnoi lama la chuan phun sep thoma hrele ta a phun sep thoma hriat chu mun taka han ngai thlak chian chuan a fanu o ngei ni na hrebok ibula ka local ve don apa bula ka omdu to lo aswal ro puisi ati chu chiang takina hre theita in beng kang watina fanu chu han en thuaya an khuma chuan lo mu to reng lo chu ni in anu puiro tui takina lo mu hil sek thung anu pui chu kai tho lo thazokina hria a si det la chuakin thom dim tak chuan a tho thema pon lama chuan a chuak zui ta nga la kongka pui po lo in hong huawani a fanu ma ni se zam li ni nui ker thoma hriat te chuan a tiri la tham er thei hiala ari la ra ngei ni ma se a om dan chu rap thla ka ti tak zetani in hnuai lama chuan chuk thla in si det chuan a han chhun ta le zam li ni chu le ya lo thu sop nuwa in zo te dum kom thlang lama pai chuat tak ngei kha lo poma a lo chul hliau mai ni chu lian thanga si det enga mu rual chuan zo te chu rang takin atlan che phei thuaya lian thanga chuan lungchar molin han vom zui rama zam li ni chu in chung lama chuan a roi chho ta nga la
in chungan lu chuan lian thanga chuan a fanu chu rum deuh taka mel chung hian engwanga pawna chuak ngei ni tunge kongka hon sak che a han tivin thata zam liani chuan ka thian nu nen kanin kawm ani kha anuin kongka pawh min lo hon sakalom a ti tamai ni chu hanin hau chiam na hun hek lo rang taka vamule thoi tur le zana chuak to ho lo tur chuan a hrila zam liani pawh thuoi takin pindan lama chuan a lut ve mai boka lian thanga ero thu thleng se ya thu in a in ngai tu buai kher mai zo te dumalo hon kher kher te chu poyati na in chir no khop maya tin amumang mei chia mu in rang taka azo te hun chu da le thoi tura lo hril na ngai poimo du lo chu poyati viau maya chu zo te dum chu ti hlum ngei trulin a hreta a ti hlum the ni chuan engkim mai chu apa ngai le theiring ani amut thil chuak to mol hek lo le a fanu chu ve na du pa boxi thil chi sang sang ngai tu in chu mi zan chu tlaiwar taringot maya khowar ar khuan hnuwa ero relo te ching ve seka anu puirin kimilo tho chuak chuan a kai tho zui le mai bok nen pon lama chuak zui daya anin le vela thil mak angreng tak thil ni phungpa ngai ni lo thleng chho mol mai chu lian thanga ti lo chuan an the thiam ve vak lo ang anu pui mit meng le om dan vel chik taka han en po chuan engma shelowang main a khosak dan pa ngai rengin a khosa a tong bor reng boka kong le lama chu tianga engma shelo le thoveng takan om thei chu lom oma tiru viau thunga a thil hriat ang zong le mu ang zong chu hriain mu ve ngat se zong anin chu chhuwa sana du ngal rum don ti hre chiang pon le ra thut reng aya ti in a thenom pa than ku nga te ina chuan te lu ta than ku nga nen chuan an lo wa chungchang te soi du nin an ti luama ani than ku nga po hi sai si ramwat jinga khana tel ve a tingchang mun ti taka valo har sabok nen mar kho mual lama in son ta dayani ti dangan pakai zela aning kom tui ta phiana tuk thon ei tura fanu zam lianin rong ko tak lo lawa chuan tuk thon ei turin anin lama tin phei ve ta chawa tuk thon anei kham chuan pathian ni angin in khom tur chuan rin kimi chuan a fanu chu siama han tuma zam liani chuan a lo du bo lo mai pindan lama tlan lutin khuma chuan puana in khu lu ni namuta dayani chu an fanu in khom nuam ti em thin in khoma cha ka wanga ta phial thin chu tianga han hel tatlat mai chu rin kimi po chuan makati kher maya tongkam nem taka han thlem ngial po in om ziom hek lo tongkam win deuh lek chuan a han shroka chu ta zam le ni chu lo tho chuak thurin a in khom thom no chu anu kuta talak sakin chaukalama phei puya chome channa chemte chu ban watin azai thler ta hroi mai ni chu anu thinrim lutuk chuan wa pan nai na beng zui nok noka zam le ni la tapruwa ruin pindan lama chuan a tlan lut le ta daya an fanu khosak dan chu pa bertan po hanti wak ngai na om hek lo tongkam win taka shok point om ziom chuang si lo kutin thlak chiam ringot chuan engma siam thadon lo ti lian thanga chuan a hre chiang viau mai boxi anu pui chu khap dai ta zoka zam lianing khom du tak si lova chuan rin kimi chu in khom turin a in siam tarak raka a in siam chu khuma tang chuan zam liani chuan rum em hian a lo mel kara rin kimi la chuan a hau pa mol bok a fanu in rum takin a mel kho ti a han mu phei chuan ku than thlak mai po du rum hiala kong le lama an fanu nei chun ni a tum khata in khom du lo wang mai ku than thlak vak ringot po chu dikberin a hre si lo a in siam zo nu chuan a fanu po mel ei lovin in khom turin a kalsan tadaya anu kal chuak tur chu zam liani chuan ngei om zet hian a nui vera ama hriat tok lek chuan a phun zui sap bok lian thanga ero sitting room lama oma anu pui in khom tura kal chuwa vele chuan kongka pui chu chung lama kalin thu thleng se ya chuan a muzala kongka kal kher chan po zam liani chuwa bolo na na ti ni mutmu tu thalo bok nen chu tianga han bok zal mai chu mutchuak in ron zem ngal chia ya in thing har shamin pindan lama om ma fanu chu va en le shama zam le ni chu mu hil sek ti mu chuan ngai ngam takin thu thleng se ya chuan amu le ta
muchuakin ron zem chiai na mi ta ching riai ya amu hil zui ta sia ya a ombor thip zo ka wang chuan amu tuilai chu har hlol mai amun na bul se ta chuan a fanu mei cheno pangte mai chu lo dingin chemte hi lo hum ran maya chemte mora chuan thi sena lo kai ni ai bok chu ta zam le ni chuan thidai ro ti pa chuan a pa chu vi le han tuma a chemte ken chu lo chu sak thuain a pa chuan a beng thal ta thuai mai chu vele zam le ni chu a trap le ta vak maya lian thanga chuan thinrim takhena fanu chu han mela a fanuina hliam na tang chuan thi sena ron luang chuak zoya na ti khop mai akut pani chuan a fanu dar ton a vuani na thing noka engwanga chu tiang thil chu ti nge ni zo tuar boka a tong kampo vin thlar khop mai chu ta zam ni traplai chu bang makin apa chu melang he ho a ka thian nu in tiro min ti ni kanin ko mi phal to si lova i thi ngai ni ti chuan ka thian nu nen kanin kom le theyang a ti tamaya a chana chuan a ti hril hai ngei mai a be sei pha khau lo thilani a soile mai tur po shelo hialani a fanu mei cheno pangmain chu tiang tong kama chak chuak chu oi har sa tingang maya a ma ai vin jok chuan tungei thian nu chu khoyami nge a han ti roka ma se zam li ni chuan eng ma soi du ta tlat lo apa chu nai set so ta mel karin za eme mai hian nui ta tlor mai ni chu thok le khata nui lai chu top le chatin o thum le treng chuai mai hian lian thang i fanu om to lo i fanu chu thi to a arung chui lo wa na kha na om in vai hian ka ti hlum don cheu aron ti tamaya arap thlak je thian nui zui war bok lian thanga chu tol hnung dor maya lo na chuan a tuam hlupa lo na wang chuan a tha thum zo ni nge yang che son zai po re lo chuan a khur laka a fanu chu mel ve trok bok chu ta zam li ni chuan kong ka puilam chu panin a bana ti sei vaka kong ka kalna chu hong raka pon lama chuan a tlan chuak tanal na la lian thanga chuan rap eme min a fanu kal liam thleng chuan a thlir zui ngoi mai ani akal liam ta mo tia chuan tre roi chung le trapur chung hian in atang chuan atlan chuak ve thuaya thuipo tlan ma chuan anin lam chu han hoilet le ngata kongka in hong huwa atang chuan anu puirin kimi chuan deu so mel je thian lo nui var maya chu mu zet chuan mu le mal reng anei to lo thil pakhat riat chian aneya chu in chunga mi chu nu puani lo ti chu ni in khom ban hun lai takani a in khom bang ho chuan kholai dunga lian thanga thlabar le mangang ti hriat tak autrial roi chunga lo tlan hlop chu an hudu hlom ngei mai tren khat chuan rui suala nei ni ringin melpon mel thadu lova an kalpel voka rin kimi po chuan a pasal chu lo mu ve thuain a omna lampan chuan a phei ve ngal thuaya lian thanga chuan a local ka fanun hruai bo an kalbo pui to keipo min that don thi ka du lo ti chuan a aw vaka amit chu meng ve na in engma mulo ang mai hian a om rin kimi chuan a pasal chu kwat thlopin thil om zia zot mola in khom bang mi then khatte chuan anom pui ve bok lian thanga chu meng pol hru maya a muite po soi ta hiala a melan dan le om dan chu rap thlak khop maya nutling then khat phei chu an tre deuh that reng ani a boi zual tak zela wang chuan in nai bera chuan an zon lut tangota zona zotin an bemol mola ma se atu biak na ma chu chang lo ram huai na fanun lak bo thu le an kalbo pui thu chu soi bual renga a ke te chu leng or in a kutawai pop boka patling paruk velin chelbet farin an chelbet ne lo lam hialani rin kimi chuan trap deuh par chung hian an pa chu ko mol renga lian thanga chuan a chhon lem lo liam te nei bok si wang chuan misual tu te na molu chilin an rik ra panin ring ta bera chu tarin kimi chuan a fanu ngai tu chuak thutin man mo tak chuan anin lampan chuan a tlan zui thuaya patling pani lo om ve te po chuan an zui ve zat bok lian thanga om pui tu te chuan pastor ang ko taringota pastor chuan alu chunga kut ngatin han tong trai saka a tong trai zo tanga rei vak lova chuan lian thanga tal boina sal tuk po chu zoi na in thla dul trana a chelbet tu te ho po chu in thla dulin an thlana tla phat hlom mai
amit meng le mui soi te po pa ngai hret tui takin amu hil ta siai ani rin kimi po ama kalpui tu te nen chuan an in chun va thleng thuaya an kong ka pui lo in hong ho mu chuan a fanu ko molin in chunga chuan a luta chuat lai chemte ti sen kai deuh nuai po chu a murang kher mai pindan lama lutin a fanu chu ko tuara a trapur to a ama zui tu patling pakhat jok chu an thenom pa than ku nga ni a pakhat jok ero chu venglai pa parosia ma ni rosia male than ku nga te po chuan jam li ni chu zon pui ve in hnuai lama te thleng chuan an zuk bi a ma se jam li ni mel reng mu tur om lo an pindan phei chu lip se ne takan ni rin kimiril runal tukle ham hai lu tuk box si chu chuat la ya thunok in a trap hliama an thenom pa than ku nga chuan lo hnem ve molin a pasal om na lama pheile phot mai chu han rota rosia ma chu arang thei ang ber khotlang hroi tu te hne na lian thanga te chung ko chan chin zong an fanu jam le ni bodan thlenga chip chia taka soi tur chuan a tir zui ta boka rin kimi chu kai thovina chua puya anin po chu thatakina kal sakta ni lian thanga omna lama chuan zoi muang in an let pheya rin kimi chu a in sum thei me ulo kholaya han tra hom mai chu hre ve hle ni nge yang a mai hupina in su liama than ku nga po chuan a lainat khop mai a pasal lian thanga an mutir na inun va thlen pheile chuan lian thanga chu tui em mai hian a lo lamu a rin kimi chuan thut chilin soi hara han tuma a soi chiam po chuan a har thei ta reng lo thilom zia hre chiang tu tur berani a kai har nge tumna sakher maya chu tianga soi vak na lama chuan a hliama khoi fu sakta ni ngei turani lian thanga chu ron room ta tria rin kimi chuan soi chun zom molin amit poron mengzui siara rin kimi chuan eng thil chiang e thleng ti le an fanu omna zo lo rual zui ngal lian thanga chu zoi muanga tho truina han hoi kual hruk phota thendeu chak chung chuan an fanu churam hoin an hroi bo thu soi tamau mai ni chu a thu soi chuan in chunga omte zong chu makati tir kher mai chu tarin kimi chuan vinang reng tak hian i thuloi lo soi kha ban san ro eng thil ngei fanu chungai ti nangma hian ti hlumi tumani lekang a ti ta bor mai lian thanga la chuan ram hoina fanun hroi bo ngei thu le an ti hlum sak thu te aruang po alo wa na sai si molan mu tur thu ram hoi nui na hril thu te chu ala soi ta deu dewa rin kimi thin rima fanu omna shelo ril na to box si chuan a pasal chu tham ta bor mai trapur chungina fanu omna chu han zot le a cha na ngai bak eng ma dong chuang lo khotlang hroi tu te le purosia mate po ron thleng zuin weme presidential thianga chuan lian thanga te in lama in son phei phot chu thaina hria ama lian thanga bera lo har to bok nen mi in chunga chu tianga thu boi han soi chiam mai chu remte trevina shelo ani arot ang chuan lian thanga te nu pa chu anin lama chuan an hruai pheya an thenom pa than kunga po chuan a zui ve zela anin an thlen nu chuan khun khan deuh tak hian lian thanga chu thun zot thale ta engdanga chang ta lo chuan ram huai na fanun hruai bodan len tha sak dan te aruang po sai si molan hu tur thu te chu a soi chuak le ta mi pa ngai tan chuan oi chi rual ni hek lo engemaw tak rui suala nei ani te chun ring tarum ruma amit meng ro fi mem loi thung si an pa fa chunga eng thile mo taka thlenga ni ti chu lian thanga omdana tangpoina hriat veka ma se enge thil thleng dik tak ti chu hriat chun tum berani lian thanga berla chu an thil dang eng ma soilovin ram hoi thil tia pu mo mi mai boxi kotlang hroi tu te lu po hai tamap mai thudangan han zo bel ngial poina chang du to boxi lo amit meng chu fim viau ma se a thil ton chuan a chungril lama ngong lian tak nein angai tu na mangri anin ring ta bera engpo chu ni se lian thanga na fanu sai si muala om thu soi chu fin fia phot thainan hria kotlang information lama zam liani chin hriat lowa bo thu le azong tura ko chung tlangwal om zong tho chu ngal tura ni thu chu an puang zui ta duma heti lai hian rin kiminu le pa ba ka a unaw dang ho po anin lamanon thleng phei ve to
rin kimi u mei chena sa ve tak zam ve li phei chuan lian thanga chu ron chhuat chhal sia ni thil thlen dan chu ni te phut bok nen chung khat laina hnai vai deuh te po in lian thanga te chung ko chunga thil thleng chun lo hre mai lova mi soi thoma tangin an hre ve chau hloma thenom hnai vai ho non leng lut trak bok nen lian thanga te in chu a khat ti ni der maya rin kimi lo nen mol to kan oma tilom zia fia fai taka zo chuat tuma lian thanga lo ti pui tum phet te ponom bok tlai lam dar thum bor vela chuan mol pui khowal rual te chu zam liani zong tur chuan an thok chuak ta hloma pathian ni ma ni se an hun ton chuan zirmiau heklo na tho thom no in belin ram hnoi lam an liam ta sup mai lian thanga lo wa na mun sai si ram chu en fi ma sapot tura kalan ni a asoi anga sai si rama chuan alo om talo ni le atul danang zela dap chun zom mai turin ruam han nan siamani khotanga dar kar chan vekal vel chawani boka sai si ram chun thlengzui thuaya aram chung tuam ha sata phot lo chuan lian thanga lo wa na lam chun en fi ma sata a mun nia in thenin asir ton an tuam thla a alo wa na mong lama chuan thingkhoi lu kung lian ang reng tak hi dinga chu thingkhoi lu kak puya tak chuan zam liani chu alo in zep tat mai ni chu ting thiam deuh pakhat lon thuain zam liani chu han la thla a mi parualan ni e ti lo chuan aruang lan dan rap thlak tak chuan an tirila tham er hlomani chu ti ruale ro chuan an lainat em hlom boka tlema hnuk no deuh te phei chuan an mi tuian hru zau zawa poi ti luata wangin an chek deuh tlak hlom mai ani athi na rei deuh to ti hriat tak hian taksa chu khong veka a taksa lang thei china chuan liama nei om eng man mulova amit chu zau mang kheng hian aming ko maya athi mai na thlabar hle ni ti mel lan dan atang chuan a hriat thei angonga chuan kut thla hi lang deuh ruak boka re hlum ngei ni na lang bok lang lo boi pui to kan nom bok nen rei lova anin pe zui chu ni maya ti chuan mei cheno pang mel tha le laina tom tak ruang chu kholaman zon hota a aruang in chungan lu pui meu chuan trap thom po tha ham khop mai rin kimi phei chu orol chhuwa mewina trap homa lian thanga po bang bik lo a fanu ruang chu mel ngota amit tuye sur zunga trap chuak hom ve lo ma se a chungril nat zia chu a mela lang chuak thei hialani amita senra ma a khurle dot thin bok arilara afanu amangai emem ti hlum sak turam huai chu wat na men lovina huwa a phubalak dan turingot chu ngai to a che thanlak dan ture ro bang bo hle a in se ru ngota arum chuak le hok thin bok afanu ruang chu mel tloka ama ti sual wangin afanu chuan anun na hlutaka chana ni ti hria a engtik khotika ma in thiam thei ngai don lova kha zo te kha khuwa hon lo ni se chuan an boina zong chu thlena ring ho lo engkim mai chu puan chuate chu chak ruma ma se tu manan oi sakaring box si lo a fanu chunga thil thalo tak ti tuwa chuan mi then khat chuan an ngai tin hrewe kur box si thu dik tak amumang lam thleng chuan puan chu mai chu thaberina hreta a mi ten an oi sakemo oi sakloemo an nui so don po ni se thuplen chi angai lo ani zam lian ni ruang chu zan lama lumen puyani a aruang chunga chuan lian thanga chuan zote duma chhar dan te amumang lama la hriat ngai ho lo mei chia mu dan te zan reya afanu le zote dum in hnoyan lo in biak dan te thleng chuan a soi fai ta veka angai to na fim to bok nen a soi kim to khat viawa atop kharnan chun lama thil thleng chu soi le in afanu in chemte a bei dan le afanu in atong khum dan zong chu soi tel le sha ma chu mei chia amang lama mu chu anin chunga nge local thu te an thenom tlei rol ma bia ki poina mu to thu te chu soi tel sham boka arin le bei sei lok ang chiani tu man tu soi chun oi sak meu lova thiam tu soi ang leka ten ngai saka tren khatin aril ru boi ni ten ring bok lian thanga chu han ring hel hlom sate ma se fin fiana om hek lo ama berla chuan ati ni lo thu ngota soi bok si khotlang hroi tu te tan po han ti vak the om ri lo ani
Athu soi chu dik rengem ti fin fia tumin than kunga fanu ma biaki te chun hanzot chianga ma biaki la chuan thu dikani thu lo soin ram hoi ni oma hriat lo thu chu soi tel rama chu chuan ngai dan danga hring chuak le ta lian thanga chuan ngai zong danga ne nin ringa chu ngai zong nu ne nan om dun lai chu a fanu hian a phokanga engma soi chua theilo na na da thata mai nin ring ta dai mai ni chu a fanu le zo te dum in hnuaian lo in kom tia soi te po chu ama chuan an me bel ta dai maya angai zong nu ne nan in kom lai a fanu chuan a phok zo kan in ring ta zel mai mi hring ril ru nge nge angai to thiam le zel din thiam a piang chuan lian thanga chu tol that tuan ngai het mi ani ma se mak deuh mai hian anu puirin kimi chuan a pasal thu soi chu oi tlat thunga a chan po ama nge in thoma lo hriat ve to wanga ni amang lama no pang pani ti ti thoma hriat chu a har chuan nu in a takrama hre zui zat boka chu mai la ni lo a fanu in zo te duma biak dan le a tongkam man dan te po alo hreru ve kara makalo tiru viau thin nge nge a tin a pasal chuan a fanu mangai zia le du zia hre chiang boka an ti hlum du tur chuan a ring bo lo soi sep tam takka ra zam le ni ruang chu atuk lama vui liam ani tange nge a me cheno pang mel thata ka ni wang ni mo laina tunga em zela chu tiang zelin tra tu pon thanem le lumen pui tu thalai pon thanem le a kot kai zong zong an khat thep thupa rin kiminu le pa ba ka a unau te ho chu lian thanga chunga chuan an nung oi lo em ma sum chua hial an tum nge nge a ma se rin kimi ber chuan a pasal chu ringa thena tum bau si lo chung ko in mu thiam lo na thleng ta lek leka kong le lama lian thanga hian chung khat nai vai tia han soi em tura nei lova a chan po mol pui kho chuak ani ve lo wanga ni mei thai fa ni a pian pui u nau dang po nei lova tlangwal pa ngai takani nuwa mol puya hian anu nen pem lutin an beng bel zui ta ni rin kimi chung te ho hian an mak pa hi an lom te chiam lova rin kimi berina du miau si wangin lungsi lo zetin an pompui ta kha ni a etiang boruak lo ni le tak sia chuan an mak pa lian thanga chu a che thayang bera chuan hial ho lo ma se an rem ruat na le ruwa man na te chu an fanurin kimi ngei mai chuan a dang chatlat mai si rin kimi pa mang chuan a phei chuan a fanu chu mai sen hu in tui thlara te hi la wawa zam li ni thlan ha ni po in rin kimi chung te mel reng reng mu tur om lo ani zam li ni thi tangin cholkar ni lo ve le tareng mai in riak ponom to lo lian thanga te nu pa chu an fanu boral na chuan a lang hong na kher maya a mei chia jok ti taka rin kimi phei chu trap le fap fap thina an soi khuwa rei hian nem zo takang mo lo hal ma ba kan ni hlom fura wangin then om hnai anina chuang kai pon kha ta phar mai a lim chhona kha chuan tor pui tu le sun pui tu then rual tha te ba ka then om hnai hon leng zut reng kha ni a kho har le lung leng man hau lo kha nan oma tuna chuan an nu pa chawin an om tarek rek si a an khuwa har don chawani lo halte lo hunin na taw han tre chhota ka chuan lunglenga indom kun reng man ni hek lo le rim takan han thota ka chuan an lunglen kho harna te po alo chok jok dai ani tin hriat phei chuan lo lam hna ringot chun boi pui ta a lo po an thlo hne ngang mai an lo nei narama chang tha em ma akang tha em bok nen lo ti tham mang om lo nangin an thlo tluk tluk reng mai ani huna kal le hret hreta rin kimi chuan an chunga chuan an nu pa ni lo midang ti sakhoi theile mu thei ni si lo kho sa ve ni ti chu hre thiam chhotel tela atir lama chuan an hril hai nu pa thin viawa na thokin ni lengin an chua sana tlai takan hong le a zanria kho sak relan tum hian chole chome in siam sa diam hian lo om thina atir chuan an thenom te ho chuan rongan lo bol sakanin ring maya ma se thenom hnai ho zong zong an zo kim dap po chuan tuma rengin rongan lo bol saksi lo athu hriman kongka chu pon laman kala chabin keng dai zel boxi a thilmak ti lo chi rual ani lo chu tiang chuan cholkar khat chung chu rong bol sak tu an nei ta zia maya ma se tu ti ngin hriat miu lo wangin an engam lova
atharin ei turan siam chop le ta thina cholkar khat nuwa ero chuan a che dan phung lo thlak ta thlat mai tap chaka vutte chu chuat lai a lo phul darin mungbel zong chu a lo tladar nei nuai thina pindan lama ni se an mutbu te chu the limin an puan le thomhno te chu a lo in the dar nei nuai mai zela makdeu mai chu a tuwe mozok zok in an tum chuan engki mapa ngai veka ma se an pahnian chu bo tum hian chu tiang chuan a lo le thina ni an thenom pa pathan kunga fanuma biaki chu ni tinin ngak thina ni boka anin lama chuan thom dang lam dewa hria thin le thin lo ten han zo ta ma biaki la chuan eng thom dang lam ma lo hrengai bok si lo an mang ang ru viau to ni rin kimi tak phei chu thin rim thin khop maya na tho chau sep nuwa in chung dung zong ti fai lo ngai zia mai chu aphun muar to maya aru ka chante han rota lian thanga chuan puan thua in zial nan na han chang ru ve nge ya ma se a chan ruk ni hian thileng kim pa ngai le thlap bok si rin kimi chuan chenchil tun nei ti hre ve kar to a ma ni in nga chu nu ma ti to lova an nu pa chuan in an nga chok tangot maya ni khat chu lian thanga chuan in a nga ka khoi ture mem hre hek lo thu thleng se a chuan a muzal vel mai maya makdeu mai hian muchuak hian a ron zem ta chiai ya a ching don siar tia chuan zo te ngeu thom a hre ta tlat mai thom lo chuan lam chu han mel ram ma kongka tang chuan zo te dum a fanu zam li ni boruala bo ve ta dai kha alo lang reng maya tholo ka man le ti hlum chu duwa ma se amu chuak chuan a zem ne ngang ni turani thopo tho chuak pe lo chuan a han not ma chu zo te dum la chuan ngai poi mo lo ti hriat tak hian in chunga chuan a ron lut zan na pindan lama chuan a lut ta daya lian thanga po ami ching riai in a hnar zui ta sak ani chuta mei cheno pangjai rat thom chuan a ti har le ta thut mai a thom hriat chu pindan lama tanga lo chuak ani ti po hre zui chat zoi muang chuan a tho chuak trai chuta le chuat laya chuan vut chu lo in phul dar le nuaya chaukalama han hoi phei chu bungbel te chu chuata lo dar nei nuaya thom ri wa eng ma hre lo chu amakati tak zet ani pindan lam en fiat tum chuan dim te na pen phei ta thema pindan kong khara han hong chiat chu pindan chuata chuan puan le thomhno te chu lo dar sar nuai maya tin thil mak deuh mai mu nei tel bok an khum chunga chuan mei cheno pang pakhat ama hnung chon zong hian a lo thu reng mai ni chu mei cheno pang chu zai vei rata a kut chuan eng thil mo khoi le zeu thin bok lian thanga chuan pan hnai hriau vin a dara von le koi hera rual nga la a tol let le rang kher mai ba deuh nuai hian tungei ni ati chuak hra ma chu mei cheno pang chuan mit mu reng alo nei lova a mit chu ko huau mai ani lian thanga zo na po chang talo chuan war emi mai hian a zai ta vaka a kam sir thler hok khopana sa han ang boi mai chu lian thanga chuan a en reng ngam to lo rang takin pon lama tlan chuaka an ina ram hoino panga thu chu a au pui ta chiam maya an thil paltlang zo zai len thil ton chho mek te chuan mi pa po ti mi pa zo to lo ani ber au thom hria te chu rang takin an tlan chuak thuaya lian thanga te in chun ve in fia sak ta hloma tu mi hring man wa mulova pindan lam tuk ver lo in hong huau le khum chunga zo te dum pakhat lo om chau chun wa mu chuaka lian thanga chuan zo te dum chung chang an soi a han hriat chuan man mo takin anin lama chuan a tlan phei le a anin chunga walu chu zo te dum chu mu tu reng alo om le to lo an thenom nai ber than kunga te na tlan phein ma bia ki chu ma ompui turin awa som ta topa ma bia ki point lo khonga in lian thanga chu ompui taringota akho sak dan chu midang tan chuan ril ru boi ang thin le a chan po ram hoin in chunga thu soi po in fin fia na mu tu rom ngai bok si lova anin chunga cheng ve lo tan chuan chu tiang ngai mai po chu ol tak tur ani renga ni ma bia ki chu fel lang renga chuate chu phia fai sakin no fai sak diama chu tiang zelin bungbel tla dar zong te po arem fel that sak veka chu ti lai chuan lian thanga chu kom thlang lama in thiar turin akal thung
ma bia ki chu pindan lama lutin thomno le pon hnok noi te chu rem fel sak mal mala chu ti lai chuan a hnung lama tang chuan lian thanga chuan a rong kwa bet ta thlop mai ma bia ki ka chu hup sakin a hnute tham sak tamaya ma bia ki chu tal ai aya lian thanga kutang chu se sak ta waka chu ta korol to pin tran puina ngen chu na auta chiam mai ni chu vele lian thanga chu pon lama chu na tlan chuak zok maya a chet po cherang kher mai chu ta lian thanga chu ekina tang chuan a ron auta lau maya chu ta zet zong ma bia ki po chuan ama ron kwa bet tu chu apa lian thanga ni lo ti chu hreta a mishing pa ngai tan in sa seng na huna om lo shima makati ber zo ke ro chu apa lian thanga melang chia pu chu ni apa lian thangan voi tam anin chunga chuan ram huai chen ve thu le chung ram huai te chuan an ti boi thin thu soi te kha lo oi sak du ngai lo kha ni a oi saka hnekin ril ru boi an ngai hial ani kha tu na zet zong a hre chiang ve tak her mai a lo ema wang chuan che son zai re lo chuan a ding khur zoya a trap deuh par boka lian thanga po man mo takin in chunga chuan a lo tlan lu ta ma bia ki omna lam chu pan thuain a lo trap deuh par chu tilom zia zot mol mola mu neem ni ti thlengin a zota ma bia ki chuan engdanga chang ta lo chuan anin lama hroi phei turin a lo ngen chiam thunga lian thanga po chuan thatak chuan a hroi phei vele mai boka anin lama let phei nu chuan alama ang reng bok nen in chunga pom du to lovin kom thlang le in kot kai vel te chu thlo fai taringot ani lo sul ho hun pa ngai ai ma dewa chuan rin kimi polo ho hlol maya lian thanga chuan tap mai lo nun le chawani rin kimi chu che zui sok soka an waw mong lama tanga an fanu o ang takin nileng thaka kanu tia ko reng thu le a omati nom meu lo wanga lo ho ma ta ni thu te chu soi mola lian thanga ero chuan an nuril ru chu ti ha zual mai mayang ti lavin in lama thil thleng chu soi chuak du lem lo thung zanren ei lai chuan an then ompa than kunga chu ron leng lu tin an fanu ma bia ki kho sikna sat thu le chun lama thil thleng kim chang chu ron zota rin kimi chuan an pa chu mel ang he ho a lian thanga po chuan zep chi ni na hreta lova a in thiar hlana ma bia ki in lo ngak lok tura ti dan le ekina omlaya ma bia ki tre thoma hriat thu chu soi chuak ta a mei cheno pang mu chung chang ro chu soi lang du lo mui neem tia ka zola in min chang du box si lova enge thleng ti po ka shebik lo lian thanga chuan a han ti chuara than kunga po chuan engma soi du box si lova in ina len thu chu soya abak engma soi du si lova chu wanga ron zot chiang che po kani alo ti ve a zanrei khamlaman len phei tur thu ring kimina soi nu chuan than kunga po chuak zui nga la zanre nei kham chuan an thenom pathan kunga te in lama chuan an nu pa chuan an leng phei ta ne than kunga soyang tak chuan ma bia ki chu akhosi ka lo tlun na sa hle maya akha to khena tong vai le bol thin boka anu siam kungi chuan akhosik ti zia omna na mai vel chu tuina lo ruk sakreng boka ma bia ki naute ho po chuan an u chun lo thut bial ve lai bok lian thanga le than kunga chu tap chaklaman ti a rin kimi chuan siam kungi ompui thunga chu tiangan ti mamam lai chuan thok le khata ma bia ki chu ron au chuak ta thut mai ka pathang ming khoi su ka du lo khongai takin ming kal san ro nga tinge he tiang thil hi ti ifanu ang tho ka ni hi aron ti tuar mai ni chu tiang thu soi lai chuan men po meng hau lova a tong vai thu soi ani nge a fanu thu soi chuan than kunga nge nga chun chiang kher maya ding chuak phatin lian thanga chu no fashion lo hiana han mela lian thanga la a hril haina sa than kunga chuan lian thanga kor oma chuan thamin ten ompa ka fanu chunga hian eng thil ngei ti tak manin puita poi kham khop na nge a han ti win thaka lian thanga thung chuan meng khup deuh lap chung hian ma bia ki chunga eng thil thalo ma ti lo thu soin eng wanga chu tiang tong kamrun phu chuak chunge ni hriat lo thu te ama ngei po ati hril hai zia te chu soi ve nga la pindan lama tang chuan rin kimi po lo chuak ve thuain a pasal chu ron beng ta sok mai miten nompa thiro ka holu tup che minwati mual pho ve no pangchunga le zel ngai tu na sualim hangamo oi ka fanu po kha
tin a in hup zui vonga a thil ngai tua chu hriat thei ruak mai thankung ala chuan dim bak sak lo hian a hnek sia maya lian thanga tanin soifin omzia nei lo ama ring tur bera ngai anupuila chu alama tang der mai si lo thankung a khoina po chu indan po tum lem lovina do mol top mai ani thankung a thinrim chuan pona hnuk chuakin venglai lama hnuk phei zela rin kimiril runa le zak boxi chu a tap khur ngot ringot maya thankung a chuan lian thangan hu pa chuan a fanu khoi khem sak tu ti na au punga au thom hria piang chuan an zui dul bok Waime president lal khu mate in kota chuan din puin thankung a chuan Waime president ne na chuan thil hlen dan eng kim mai chu han soi zara chun lama a fanu chu lian thanga te na len ngei thu te atong vai thu soi zong nen lam chuan a soi veka khomi puite zinga la a fanu bolai ta to ama lo ring hlela kutlak chak tak an lo omnuk bok nen tin rin kimi unau te ho po in chu tiang thu velan hriat vele an lom zoma mai moti mai turin an tlan khom ve thuaya an mak palian thanga chu adiriam na saber beran tang hial mai rin kimi pa mang chuan ala chuan tlangwa lo pung khom ho chu fui porin lian thanga chu kutan thlak tamol mola Waime lam la an lo la thleng khom han bok si lo president chuan khotwal tlangwal te chu han khap tum viau ma se sot lo Waime hruai tu dang an lo thlen khoma khotwal tlangwal rualang khap dai meu chuan lian thanga chuan nun na reng alo nei to lo ani ama khoiron tu te zinga chuan hriam hrei chele kanom ti hriat tak hian a taksa hmun thum vela vi na nu ma oma a tu ti bernge ti la hriat the ni to bok si lo makdeu mai chu khatianga tlangwal rual te nang khoiron chiam lai khan lian thanga chuan voi te khat ma a thiam thu soi lova na ti wangin au chuak ei lo bok anun na berchan felder to ma se arwang le zel po diriam tuma tongkam che tak an khuman lo om chewa engang point mi te chuan diriamin arwang chansom hial du hlom ma se khochung mi ni angin khotlang hroi tu te tan chuan malak nge anga ya ruam han na siam zungin lian thanga ruang po chu anin laman zon thlata phota lumen pui turing khotlang mi pui te pon phut ngam lo khotlang hroi tu te le ko san hroi tu te chuan an men tlai war pui tangot mai ani rin kimi po riluna takin apa te in lama pheida ya apa sal ruang lumen na po tel lo atu jing tuk thon ei ma chuan lian thanga ruang po chu pastorina vuiliam ta arwangan vuiliam rual chuan ama suna hun zong po ato pani zui mai lian thang ruangan vuiliam zo nu chuan thankunga fanuma biaki polo har to a khochunga thil thleng engma chu la hrethiam lo anin chunga inleng an lo khat thap mai te chu hrethiam lo je thiana mel kwal ruka anu ne na chuan thilom zia zo tange a anu po chuan thilom je tlang pui hrilin a palian thanga chu khotlang mi pui thin rimin kuthlak ronin an kuthlak tur lova boral dan te thleng chuan a hrila ma biaki chuan hrethiam lo ti hriat tak hian engwanga lian thanga chu khotlang mi pui te chuan kuthlak ngot nge an ni azot ta heu mai siam kungi chuan a fanu chu mel he ho in i palian thanga te inai len nuwa laule thlabar takini oma i khwa sik zui hlua i tlun na sa hle boka kan fe kan lo thlen nuwa i pa in thil om zia zot che a i pathanga te inai len thui soya abak thil dang eng mai soi du box si lova i tong vai na lama i pathanga na khoi khe mang che ni ron au chuak ta sia i pathanga khana khoi nge che a kan ngai ta ni a han ti a tong vai la ya thil soi zong chu kim takina hril bok chu vele ma bia ki chu lung che tak hian a trap ta zoi maya a pathanga chuan a kut mor po a khoi lo thu soin ram hoi thil ti ni vek thu te a pathanga in thiar hlana a pathanga melanga ron in lan dan te chu soi ta veka ma bia ki soi hre tu in leng ho zong po an thum hal hak mai thilom zedik tak ma bia ki ka tangan hriat chuan a poi tur zong chu poi zo to in chirin omzia nei to lo lian thanga taksan kai thole theite ni ngot lo chuan ma bia ki thil soi chuan kho chunga lo kha ne kher maya poi soi lo pakhat chuan anun na cha na ni tareng mai si ama kut lo thlak tu te ho kha in chir ve hlom tak mo
lian thanga nupuin thu dikalo hriat ve chuan aril runal tuk le in chhir lu tuk chu a ke som vek hi ni bermaya in hnuaya chukin a pasal tharau hne na ngai dam dil mol molin a inok lum ve tangot mai ani ti chuan ram huai nuin lian thanga mumanga lo soi to ang nge chuan an chung kwa chu an mang ta phiar mai ani lian thanga te chung ko thi na le an chunga thil thleng mak tak ram huai na sataka ti boidan chan chin chu mol pui khomi pui zinga ma bia ki ti chau lo chu na hriat pui lova ma bia ki chau chu lian thanga thlan tlo tuam chhuna ni bok ni khat chu tailama adan ngai te in lian thanga thlan tlo tur chuan a thok chuak le a chumi tum chuan lian thanga thlan chunga chuan zo te dum pakhathi lo om reng maya ei tura mu thalo ti hriat tak hian a cher e ma bia ki mu rual chuan alo ngiau ngera ma bia ki po chuan mu ve thuain alai nat kher mai pom kangin a chul hliawa chu zo te no po chuan angai na ti hriat tak hian anok ne a lian thanga thlana minute som bor vel om nu chuan chu zo te no pom chung chuan ho ta ni